Kohhran mipui Lalpa hmangaihte inzavaiin ni thar chibai ule. A ropui tiro aw Pathian nang lal ber i ni. Kan rilru min en thin, engkim kan ruat, kan tum, kan ngaihtuah zawng zawng te i hmu reng thin a ni. Keini chu kan mu a, tikhan tukinah kan tho va, nangmah i muhil ve ngai lo a tia, a awm mai mai lo va, keimahni min veng thin. Chuvangin vawiinah hian i thu thuin kan awm duh, i thu nunna a ni. Pathian thu hi nunna a ni tih ringtu kalkhawm kan han ni hi a hlu ka ti ngawt mai. Tun hunah hian ka tum ka rawn thlak a, Aizawl atang chuan kum hnih liam ta lawkah helaiah rawn kan bawl ho avangin Eng emaw chen thu kan zir tawh a, chuvangin retreat neihpui turin MCI khu chuan ka kal teh ang ka ti deuh a. Chuvang chuan niminah khan retreat turin thupui ka rawn thlang kha ania. Amaherawh chu nimina kan sawi tak ang khan kan crowd hi ka lawm em em mai a, tunah hian puitling ai mahin naupang thalai hi kan tam zawk a naupang te. Chuvang chuan ka rilru ah Pathianin min hriattir niin ka hria a ni, min helai ka din atang khan vawiin chauh hi chu kan let lawk dawn a ni. I tukinah daruk velah ka tho va, ka inbuatsaih char char a, i naupang ho hriatthiam tur engatinge hetia kan nu leh pa ten heta min hruai min hruai. School a kan thian hemi secularism ina a tih buai em em tawh te, hetiang an awm lai khan enga tinge hetia kan kal kan kal bik tih te kha sawi a ngaiin ka hria a. Tin, dollar ah khan a inziak deuh vek anga In God we trust tih kha a awm a, khang te kha thil tak tak a ni em tih te kha. Chuvangin Tuna naupang lam ho hi, thalai ho hi, naupang helai thu thap ho te thu in ngaithla tha em em mai ni min te khan kan naktuk in nia, MCI naktuk in nia, chumi awmzia chu future of the MCI in ni, kan future in nia. Chuvang chuan ka rilru in pawt deuh tlat mai a, vawiinah hianin kan let zawk ang a, Kristianna a kan thanna tur leh kan tih tur chu duh chuan kan chhunzawm leh tho vang hun kan la nei dawn a ni dangah. Chuvangin khi Pathian tih khi sawi lawk, zir lawk a tha in ka hria a. Kan pastor in a sawi ang khan ka hre vek hauh lova hei ka thian te an awm a tin i mi mi hei kan hotu mi tha tak tak an awm bawk a. Engemawni han sawi ho tur in rawn raise duh nih chuan question te pawh i a leng vek tur a nia. Chuvang chuanin hei hi kan han zir dawn a ni. Pathian thu, Pathian tih hi kan sawi dawn a, chawhma lamah hian Pathian thu kan chhiar rual anga chu chu Isaia bung 45 chang 20 atang khian Kan vai in chhiar ila, a bul deuh hlek atangin inkhawm ula lo kal rawh u kha ti kha a cho a ni. Pathian, Pathian ngaihsak lo ho kha a cho a ni. In chhiar teh ang, Isaia bung 45 chang 20 atang khian inkhawm ula i ti ang ule. Inkhawm ula lo kal rawh u, hnam tin zinga hremna pumpelh ho teu lo hnai tlang rawh u. An thing milem siam chawp keng thin a, mi chhanhim thei hlei lo Pathian hnena tawngtai thin tu te chuan hriatna reng reng an nei lo. Sawi ula rawn ti chhuak rawh u. A ni, inberawn hlawm rawh se. Hma sang ata tuin nge hriattir? Hmanlai ata tuin nge sawi? Kei Lalpa hian ka tih a ni lawm ni? Keimah lo chu Pathian dang reng reng an awm lo. Pathian fel leh chhandamtu ka ni. Keimah lo chu a dang reng reng an awm lo. Kha vang khan Aw Pathian nang lal ber i ni kan ti a nih kha. Kan hria tiro i ka nau duh tak teh u. Chuan chhiar chhunzawm leh ang. Hei hi khawvela thuhril tu ropui ber The Prince of Preacher an tia chu chu a hming chu CH Spurgeon a ni a. Chu pa pian tharna Bible chang chu a nia. A chang dawt chiah khi inchhiar chhunzawm leh teh ang Kawlkila mi tih ang le. Kawlkila mi zawng zawng te u, ka lam lo hawi ula chhandamin awm rawh u. Kei hi Pathian ka ni si a, a dang reng reng an awm lo. Khup tinreng chu ka hmaah an ṭhing ṭhi tawh ang a, lei tinreng pawhin ka hnenah chhiachhiamin thu an tiam tawh ang, tiin mahni leh mahni inchhalin chhia ka chham ta. Thu chu felna hlirin ka ka atangin a chhuak tawh a, a let leh tawh lovang. Kei hi Pathian ka ni si a, a dang reng reng an awm lo. Daniel a inawm em aw? An awm, a awm leh mai thin, an hawi deuh thap mai. Engatinge Daniel-a te khan Dura phaizawl rangkachak milim rangkachak tawl a khat hi hlu nia aw? Tunah hian India ramin a economy a that hret avangin a rangkachak dah kha a a hawn let a, news ah an puang chuai chuai mai a, tlang ka lo en ve a. Dura Phaizawlah khan mihring ai lian mah khan lian pui mai hian rangkachak milim an din luah mai chu chu Lal Nebuchadnezzar-a milim a nia. Music nen, zaithiam nen, chibai buk turin mi an kal suau suau mai chu chu Pathian ang khan an ngai a ni. Amaherawhchu Chibai buk ve duh lo. Ka Pathian ai ropui an awm lo, ka Pathian ai thil ti thei an awm lo ti tlat mai. Chu milem hma a ṭhingṭhi ve duh lo mi an awm a, chu chu Daniel-a tuna ka rawn sawi kha an nia. Satraka te, Abednego te, Mesaka te kha an nia. Chuan khang ho khan engatinge khatia an tih tlat tih te kha Kan hmu thei si lo va, kan hre i a aw kha bengin kan hre bawk si lo va, chu tak chu heng ka naute hnenah hian engtin nge ka sawi ang hi ka ti a ni. Chu chu vawiinah hian helaia i kan thu zir hi ka rilru a tlanna em em mai a, a chhan chu hei America ramah hian Iowa hi Mizo hnahthlak hei a bik takin Mizo tawng hmang awmkhawmna khawpui a ni tan deuh der a Indiana nen chuan. Chuvangin nakin zela kan kohhran ngheh leh ngheh loh hi heng tuna tlar hma a thu ho a tlar hma kan tih khanin duhsakhi te tel lovin i ah hian a innghat a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Pathian tih hi kan zir lawk dawn a ni. Maruati tawngtai tawh a chuvangin nakin a tawpah khi chu ka tawngtai mai ang a. Pathian chu tunge tih hi ka sawi dawn a ni. Tin, a awm tak tak em tih kha ka sawi dawn a ni. Mihring rilruah hian zawhna a awm tlat mai a ti khian. Chu chu nakinah tunah khan tlem a lei kang deuh thalai ho khanin i in thian hnam dang thian Pathian ngaihsak lo ho pawh kha zawt ula Khi thlalak ang deuh hlek hianin i Pathian hi a awm em tih hi an rilruah an ngaihtuah vek a ni. Chungte chu kan Bible-ah hian a awm vek a. Thuhriltu-ah khanin mihring rilruah chuan chatuan a dah a ti tlat mai a, chhangte kha khawvel hian a hre ringawt mai a ni. Pathian tih kha va sawi lo mah ila mihring hian a hre ringawt mai a ni. Kan sawi ang awk in history kan history Mizo history kan naupan laiin kan zir thin a, Mizo kan mawl em em kawr hak tur pawh kan neih hma hmar am leh siap suap an fen lai khan maw chu khi laia inziak khi turu does God really exist tih khi an ngaihtuah daih tawh. Lehkha chhiar an thiam hma khan an ngaihtuah daih tawh. Chu chu Bible-ah khanin a lo ziak a, Mizo chauh ni lovin hnam mawl ber pawh hian mihringin hei a ngaihtuah daih tawh. Chu chu mihring rilruah hian thih hnuah hian eng emaw ni awm? Chatuan, mihring rilruah chuan chatuan a dah bawk a tih hi mi zawng zawngah hian a awm a ni. Thih hian kan tawp mai dawn lo tih kha an ngaihtuah thiam a. Hei tam ber phei hi chu Myanmar lama i hun hmang tawh thin in nia Burma lamah Mizo chuan kan tukhumah hian rih dil te khi a awm tlat mai a ni. Ngati nge kan tih chuan Mizo mawl ber lai pawh khan mi a thiin kan sawi lawk ang aw, ka la bai hat in ka hria kan naupan lai kan zir kha. Mithi chu a thiin a thlarau chuan a chhip a tawn kau a, chuan tung chaw ah a zawh chho va, chuan liang ah a kal a, kawmchar ah a chhuak a, a har ngawt ang tung chaw te chu tawh an a tiro. Chuan kawmchar ah a chhuak a, khawchhak ah a chho va, chuan ri dil a han thleng a, maw? Chuan hawi lo par a thliak a, lung loh tui a dawn a. Khawvel a ngai em em a, mahse hawi lo par an thliah chuan tikhan khawvel ngai kha tikhan rih dil lamah mithi khua a kal ta a. Chutah pawh chuan khaw pahnih a awm a, Pialral, mithi khaw pangngai leh Pialral kha tah chuan vanram leh hremhmun ang deuh kha an lo suang tuah ve a. Kha kha khawi a mi nge? Khawvel dang hian Mizo kha an la contact lo hrim hrim. A mawl ang ang khan a hre ringawt mai a ni. Thinlun chhuak kan nia kan ti nih pawn eng emaw Zoroastrianism te kha rawn keng thla awm tak an nia mahse khang kha chuan hre pha lo tawp a niang. China China sakhua leh khatiang lam pawh khan hre pha lo tawk a nia. Khatiang khan a nih avang khanin mihring rilruah khan thih hnuah hian eng emaw ni a awm a ni tih hi an hre tlat a. Chuvang chuanin hei hi chu mihring hian a ngaihtuah reng mai a ni. Chuvang chuanin ih Khi khi inchhiar lawk tiang tuna ka sawi kha a mihring rilruah chatuan a dah bawk a tih kha. Engkim hi tiang le. Engkim hi an hun theuhah chuan mawi takin a siam a, mihring rilruah chuan chatuan a dah bawk a. Mahse chuti pawhin anni chuan Pathianin a tir ata a tawp thleng a, thil a tih chu an hmu chhuak thei chuang lo. Nakinah hnam dang thian fing deuh deuh in neih hunah pawh heng Pathian thute hi in hre tlat dawn a nia. Pathian ngaihsak lo hian an va han hre lo ve aw tih thin tur a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Pathian hi awmin a hre tlat a, naupang pawhin chu chu a suangtuah tlat a. Amaherawh chu a suangtuah thiam tawk loh avang khan a tawpa a beidawng khan hei sap tawng chuanin agnostic an te agnosticism tih chu Pathian a awm leh awm lo hi mihringin a hre tak tak lo an ti tawp tawh a ni, atheist ni chiah lo maw Pathian awm awm ring lo atheism philosophy ni chiah lo kha hei agnosticism an tih chu mihringin Pathian hi a ngaihtuah a ngai lo ngaihtuah ngaihtuah a ngai lo A awm tak tak leh tak tak loh hi kan chiang chuang lo an tih kha kha agnostic chu a ni. Amaherawh chu mihringah khan kha kha a awm a, a beidawng khan chu a tirin Pathianin thil a ruahman kha tuman an hrethiam chuang lo, an hre thei lo a tih tak mai a khi, a chunga Pathian thu a khi. Chu chu a dik em em a ni. Chuvang chuan mihring rilru kha tikhan a buai nuai nuai mai a, computer science an zir a, tiro tikhan agriculture lam te, tin khitah astronomy lam te an zir a, tikhan eng emawni hi awmin an hria a, nakinah chung zinga mi mi ropui deuh pakhat i ka rawn tarlang dawn nghe nghe a ni. Tikhan mihring rilru kha a kal nuai nuai mai a, amaherawh chu maw? Aw han ti teu. Khi mi kal nuaih nuaih khi maw Pu Zorema hi chuan a awm ve miah lo. Khi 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 thluak ang khi a ni chuan Pathian awm kha reng a ti hian a ding nalh mai ni. Kan hrethiam em? Buia pawh khan kha khan i nalh mai ni. Tiraw? Pathian awm kha i ringhlel lo tiraw? Aw a va tha em. Chu chu a ni ta a ni. Aw Buite pawh min en danah khan in ringhlel lo tiraw? Aw, dik chiah. E, chuan, umm, Pathian chu tunge tih khi Oxford Dictionary hi ka chhiar tir dawn cheu a ni. A chhan chu insap tawng lam nalh lutuk te hi ka ngaithla chak tlat. Tunge ka chhiar tir ang? Hello? Hmeichhe aw nge kan duh mipa aw? Mipa maw? Khi te pawh khi an awm. Tan mit bun hi lehkha an thiam hmel deuh. Come on, kawr dum ha kha. Aw, tha em? Tunge ni ang? Aw, khimi i Oxford Dictionary a red a red a inziak hi han chhiar lawk teh. Aw. Aw. The Supreme Being, Creator and Ruler of the Universe. A va nalh e. Han ti nawn leh teh. Come on, repeat once The again. Supreme Being, Creator and the Ruler of the Universe. Aw. Kut beng ang nalh em mai. Tunge Mizo tawngin min lelin sak ang. A lian deuh hi tha nga tiraw. Mi en lo lo aw min en leh vek bawk sia. Ball ah han let teh nang theologian. Mizo tawng Mizo tawng a inhrethiam vek a mahse Mizo tawng khan i ball hian an let ling teh se. Engkim siamtu leh universe chunga roreltu. Aw aw a va han lawm awm em kut veng leh ang aw letling tha khawp mai ka sawi duh chu hei hi a ni Bible hian Pathian a awm an tih khan a baia hei chu Christian Christian Holy Bible a ni maw not for other religion in lo ti ni maithei mahse Oxford khi secular dictionary a nia Maw? Religious dictionary ni lo a ni. Oxford Dictionary chu khawvela dictionary tha ber a ngaih a nia. Chu Oxford chuan engtin nge sawi kan tih chuan ball a sawi ang khan Supreme Being tih awmzia chu thil nung zawng zawnga super chung nung ber hi Oxford Dictionary hian awmin a hre tlat a ni. Mihring hian awmin a hre tlat a ni. A thinlungah chuan, a rilruah chuan, a thluakah chuan chatuan a dah a tih tak kha chu tak chu khawvel hian a hria a ni. Maw? Supreme Being kha a awm a ni. Maw? Keini chuan Creator, Creator te kan tia, khi laia tarmit bun awn nalh chu Creator an tia nalh tawp. Siamtu leh roreltu, chumi chunga rorel zuitu chu eng emaw ni a awm a, chu chu Pathian tiin khawvel chuan an sawi ta a ni. Tukinah chuan a ka keimah hi ka buai nuaih nuaih a, God tih hi German tawng atanga kal a ni te an tia, eng eng emaw Pu Google a te kan en ve mai mai a, tiang khan mi hian an lo bei nasa khawp mai a maw? Chuan Hebrai ho chuan Bible ah hian lut ang aw. Hebrai ho chuanin Elohim an tia. Chuan duh deuh ka nei ta a ni vawiinah hian kan naute thluaka awm tlat tur atana ka duh puitling ah pawh. Kan Bible ah hian i Pathian hi amah leh amah a hming a insawi a ni. Chu nichina kan Bible chang chhir Isaiah ziakah chuan keimah lo chu Pathian dang an awm lo a ti a ti a, Pathian chu common noun ah khan ngai ta ila maw? I common noun ah khan ngai ta ila Pathian tih chu englo dang pawn an nei vek ta a ni. Amaherawh chu chu Pathian chu kan Bible ropui zia chu maw? Chu Pathian chu kan Pathian chu tun hemi computer age thleng hian Pathian hian lo hmu lawk vek mai a. Atheism philosophy thleng hian a lo hmu lawk vek mai nih dawn hi te ka tia ropui ka ti em em chu ka la ti lang lo ang. Mosia khan Pathianin Israel fate hruai chhuak tura a hruai chhuah tir dawn a tirh khan ti hian a complain a ni, Lalpa ka kal lo mai ang, Mi tawng maw ka ni sia ka thiam dawn lo a a ti chuan kal rawh kal rawh maw in tawng i in hriat thiam theih nan kal rawh kal rawh a ni Lalpa Aigupta ramah chuan zuk kal ta ila i an ni chu chu Aigupta ram finna kha chu turu viau a niang tikhan zawhna min lo zawt ta se tuin nge rawn tir che min ti ta se Engtin nge i hming ka sawi ang Lalpa a ti a, chuta Pathian inpuanna chu maw an tha em em khawp a, hei hi chu i senior senior ka tih tir ve thung ang, an ni pawhin zam ve deuh tho mai tlar hma ho pawh hi i ka i kan pi hian han ti teh se Pathian hming a sawi chu thuthlung hluiah khanin engtin nge intih kha? Aw, ring deuh in. Awma. Aw, kut beng ang. Aw, awma ka ni a ti a ni. Pathian chu maw, Pathian a awm lo ti khawvel hian an awm a ni mai. Kan Pathian hian awma ka ni a inti a ni. Hei hi ropui ka tia. Awma a chhang thla nghal vek kan Pathian Bible turu zehin ngaihtuah ngai em? Engkim ti thei a a ni tho va mahse a inti duh a a inti lo va Pathian in Mosian a zawh khan Lal ropuia a inti lo va engkim siamtu a pawh kha ni lovin tunlai khawvelin a mamawh ang thlap in awm a ka ni Exodus bung thum chang 14 a rawn ti ta a ni. Chuan chu awma chuan a hming kha an theihnghilh lo nasa khawp a, Thuthlung tharah Krismas a lo nia, tiru, van atanga Isua tisa a Pathian a rawn chan a min tlan tura lo kal pawh khan a hmingah chuan eng en sang an tih kha tunge hria? Aw Immanuela. Immanuela chu engtihna nge tunge hria? Aw, aw, Pu Dingan a hria. Kan hnena Pathian awm tihna a ni. Kan hnena Pathian awm, awma, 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 awma. A, i Pathian hming hi tha em e kuti beng leh teh ang. Hei a ropui ka tia. Chuan chu Pathian chu i khi German Titov an tia Russian scientist a thlalak ka rawn entir lawk ang cheu. Khi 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 a hnuai khianin a chanchin tlem ka ziak a tikhan i chhiar nghal theih maiin ka ring a. I chuan he Russian pa pa ropui lutuk khi umm Khawvel hi vawi tam tak ka hel chhuak a, a ti. Chuan thla te han lawn ve a ni, Armstrong-a te hnuah khan. Chuan Russian ho chu heti lai hian USSR an nih lai nih hmel a, America ram rawn deuh sawh deuh hian, Christian ho rawn deuh sawh deuh hian, khawvel hi vawi eng emaw zat ka hel chhuak a boruakah, tin van theng rengah ka kal vel a universe-ah, thla ah te ka han tum a, Kristian ten vanah Pathian a awm an tih hi ka hmu zo lo reng reng a han ti a, chu chu khawvelin kut an beng dur dur a, chuan chanchinbu an rawn chhuah a ni. Amaherawh chu kan star Billy Graham-a'n a lo chhang a, anin a chhannaah chuan, Awm a, kan hnena tuna Pathian awm renga khawvela hmu thei lo hian, Engang pawn khawvel hel chhuak la, thla ah leh arsi dangah pawh han lawn la, a tawpah chuan Pathian awmzia hi hrem hmunah i hre tho tho vang a ti. Chu chu Billy Graham-a'n kha chanchinbu kha a lo chhang a ni an ti a ni. Vawiinah hian enga tinge hetia vawiinah te hianin Pathian thu zira hna thul thul a kan kal, in nu leh pa te kha aiin ti em? Nga tinge helaiah i Enge ni i summer vacation ah te chuan zin kual te chak awm nen nga tinge crusade an tih an tih awm a Pathian kan Pathian hi tunah hian kan bia a ni. Chuan tunlai hian King, Four Horsemen of New Atheist an tih ho Richard Dawkins a te, Christopher Hitchens a te, Daniel Dennett a te, Sam Harris a te Khing ho khi hmanah ka lo kal khan hetan ka sawi thuakin ka hria a, an chanchin tawi te kan sawi lawk ange. Richard Dawkins a khi tunah hian stroke avangin ram tui lei lovin a che chhuak thei tawh lo va. Tin, Sam Harris a khi, a ni lo, Christopher Hitchens a khi a thi tawh bawk a. Anni ho philosophy avang khan ka hriat sual lo chuan 2007 ah khanin Hitchens a inah khian inhmukhawmin anni ho hi tunlai New Atheism Pathian awm rin lohna rawn ti chhuaktute an ni a. Mizo Facebook ah te pawh Pathian awm ring lo group te pawh an awm ve hial na chhan kha an ni ho influence hi a nia. A tak takin Pathian awm rin loh tak tak kha an mahni lamah a awm vak lo. Vawiinah hian thil sawi ve deuh tur pawh tlem chu experience ka nei a. Vawikhat chu Pathian awm ring lovin min rawn in min rawn kawm an tum a, kan induh khum vel a nuam teh a nia. A darh dawn tih chu ka hre tho mahse amah khan a haw chuang lo ang. Kan sawi lawk. Khawchhak lamah, Mizoram khawchhak lamah rawngbawlin ka kal a, chutu chutah ka la hre reng. Ka thang hlanin kan thenawm lawkah kan VCP ti mai ang i kan thenawm lawka mi a lo thi a. Chuan ka in ka ka thlen ve leh thenawm a ni se ka te ka inbual zo a, mithi ina kal turin an lo vui hman tawh a i ka kal a ni. Chuan ina chu khawhar ina kal luh dawn chiah chuan tlangval pahnih hian a a thianpa zawk khan pungur lawk pungur teh lawk hei in ina lo kal kan tum a, a ti ngaw ru ka hman lo lawk min hrethiam lo hei i thenawm khawvengah chhiat tawk an awm a ka luh dawn a tia. Anni chuan, A pawimawh lutuk a, hei ka thianpa hi Pathian awm ring lo a nia, hmuh lawk che a duh a, a ti a. Chutah ka chhan dan chu maw, ngeiawm min ti ngawt ang. Pathian awm ring lo nen kan inkawm a tulna ka hre lo, tichuan a awm ka ring a, kan ti a nih kha. A chhan chu a thinlung kha deh ka duh a. Chuan amah min min rawn zawt tu tak kha chu a awm ring lo zawk kha a ni lo a, thianpa zawk a nia. Tah chuan a mit ka va en a, a tuah viau mi ka ti a, aw tuah ang reng khawp mai tia. Nin kan inkawm ang, amaherawh chu i ka lo tawngtai pui ang che eng a. Ngati nge Pathian awm ring lovin Pathian awm ring em em mai hi min kawm in tum tlat le ka ti a ni. Ka sawi duh chu maw, Reverend Valanghna ka sawi ka hriat reng chu, Pathian a awm lo titu te rinhlelhna hi Pathian hi lo awm tak tak lo mai anga tia ringtu te rinhlelhna ai hian meter a kawh thei ni se a sang fe a ti. A chhan chu hei a chang chuan nangni leh keini pawh hian Pathian hi awm tak tak ang em aw han tih chang kha kan nei a. Khatiang chiah khan Pathian awm ring lo ho hian Pathian hi a lo awm tak tak ang a tih rinhlelh chang hi an nei a. A chhan chu an mang an zawkna chhan chu a lo awm tak tak chuan min hrem hrep mai anga an ti an thlaphang em em thin a ni an ti a ni. Chu chu mihring nun ah hian a awm a ni. Chumi ni avang chuan ah kha lam kha chu duh tawk ta ila. Tunah hian i e hei hi aw tul lo tawp ka keng reng mai. Ka tui lutuk a ni maw? Maw sumdawng thenkhat aw kan ang hle mai. Ka hre lo reng reng hei awm tih pawh umm a tha e. Chuan tunah hianin i han sawi ve lawk ka duh chu tunlaiah ni e i mi ropui tak tak rinhlelhna ina a tihbuai eng emaw zat an awm a, mahse khawvel tana mi pawimawh em em mai a pawimawh zual tena i Pathian Pathian chungchang an sawi dan hi Pathian chungchanga an ngaih dan hi sawi lawk teh ang. Hei pakhatnaah chuanin Lord Kelvin electric lama sul sutu hmasa ber pawl British physicist an tia chu mi thusawi chu in a Nupui pasal la nei lo zawng kha in ding teh ang. Aw, aw, nupui pasal i nei tawh mi? Ding ru, ding ru. Aw, naupang zawng kha ding ang. Aw, khi khi, aw, i chhiar teh ang. Umm, e, aw, nupui pasal la nei lo zawng zawng kha, aw, naupang pawh din vek tur. Aw, i Lord Kelvin-a thusawi khi in chhiar rual teh ang, a hring, a, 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 A englo khi aw i a hring a ziak khi sign zir belh zelna chuan tiang le sign zir belh zelna chuan Pathian awm rin lohna ata min hnuk kir a ni khi khi scientist ropui lutuk thusawi a nih khi. Aw tikhan la ding ang, pakhat kan ti leh ang. I Arthur Holly Campton an te khi khi Nobel Prize pawh zawh dawng tawh a nia. A thusawi khi inchhiar leh teh ang, khawvel tih ang le. Khawvel dik tak khian thudik sawi lan ropui ber A tirin Pathianin tih hi a dik zia a ti lang a ni. Science zir tak tak chuan a tirin tih Bible-in a sawi hi a awm loh chuan an buai vek. Hei tunah hian lehkhabu min present a, mahni NAMCF ang ka la chhiar vak hman lo a, amaherawhchu chu ka keu thuak thuak a, Rosangpuia ziak kha Pathian chungchang kha. Ka tah khanin Darwin-a, Charles Darwin-a pawh hian A hun hnuhnung lamah khan khi tho khi a conclusion a ni a ti. Thil an chhut tak tak khan i science zir dawn tak tak chuan cell nung kha khawi atang nge lo awm tih tak tak dawn chuan Bible a a tirin tih kha a awm lo chuan khawvel zirna hi buai vek an ti a ni. Kan Pathian thu hi lo ropui khawp mai. Chuan pakhat ti leh lawk ang i Patrick Henry khi khi chu hei mi America ram zalenna sual tu ropui a nia. Inchhiar leh teh ang le. Bible chuan khabu chhuah tawh dang zawng zawng a tluk a ni. Aw, pakhat chhiar leh ang aw. Sir Isaac Newton kan hria em? Bawi kan hria tiraw? Isaac Newton kan hria em? Ngatinge hei, aw kan hria hei, ngatinge khi hi lo tlak? Aw, gravity, eh, gravity vang a ni. An hre khawp mai, min chhang nghal zeh zeh mai. Kha mi hmu chhuaktu kha a nia, Isaac Newton-a kha. Chuan a thusawi khi inchhiar lawk teh ang. Bible. Dik zawk science a awm lo. Aw, khang te khan lo sawi a. Chuan i most influential physicist of the twentieth century an tia, chu chu physic thiam ber Albert Einstein kan hria turu. Aw, a thusawi khi chhiar leh thei ang. Khawvel pian hmang mak tak ka hmuh thiam ri riai. Finna them lek thil awm danin a tih lan hrethiam tura inngaitlawm taka beih hi ka tan a tawk e. Albert Einstein-a hi Pathian awm ring lo a ni. Mahse a hun tawpa a thusawi chu khi khi a ni. A teuh tawh khawp mai. Le thu ang le. Aw a lawm awm e. I tichuan umm engtin nge Pathian chu a awm tih kan hriat thei ang tih khi pakhatnaah chuan thil siam hian Siamtu a tarlang a ni. Hei hi amahin ti hian a rawn awm ringawt em? Siamtu awm turu. Chuan a ni leh hei hi siamtu awm ang em? Aw eng company siam amaw a ni ang turu. A ni leh hei hi a ni vek hei pawh. Hei pawh, kha pawh, biakinn te engkim mai kha. Chuvang chuan vawiinah hian nature thil siam hian Pathian a awm tih lantir a ni. Tin, mihring nun tui hal khawhar hian hei mihring chakna hi maw Aw han ti teh u. Unlimited ones a ni tih te hi ngaihtuah ngai em? Hei tunah Elon Musk-a hi a hausa lutuk a mahse pawisa la duh belh teuh. Tunah hian a pawisa nei hi dollar billion billion 200 chuang a ni. 300 a tling tep tawh. A inlehthal reng a. Maw anni ho hi hei i Amazon neitu te, tin khatah French pachal mi hausa te, mahse an in an in tlansiak ngar ngar mai a ni. Dollar billion chuang nei tawh te chuan duh tawk awm a nia maw. Mahse unlimited tah hian a awm a, a limit thei lo va. Chuvang chuan i Mihring nunah hian eng emawni zawn hi nei tlat a, hei hian siamtu a awm, um a nei a ni, zawn a nei a ni tih hi ti lang a ni. Kan Bible in a sawi a, Ngaw rawh ka thinlungah nung kan tih khi chuan Maruati lo lang leh tlat mai a, tlawmngai thei meng chu maw nakinah tawrh lo englo a tih theih meng chu maw kan zaipui dawn hi a lut leh dawn tlat aw. Chuan Engtin pawn khawvel khan sawi sela, tunah hian a nung a ni. Khi Aizawl lam atang ten lo ngaithla laka mahse a nuam lo angem aw. Nung awm lo se hei nizanah ka thiante nen nizan nge nizanah kan tawngtai rual nizanah thil kan han in share a maw lo hlau chu ka sawi dawn miah lo nia. Harsatna kan lo nei ve nasa hlawm lutuk hei kal loh, he rawngbawlna atana kal lohna tur chhuan lam tha tawk khi an lo nei vek ka naute hian. Mahse ka khawngaih ve reuh lutuk, ka tawngtai nasa mai an hming lam te pawhin tin tawngtai pui ang u. Camera khi chu awm lo se chu tlem ka sawi ang, mahse a dang chu ka sawi tawh lo ang. Aih, ka duh reuh lutuk an mahni ho hi. Ngati nge kan tih chuan nung a awm a ni. Khami push tu kha a awm loh chuan kal chi ni lo. In entir te an ngai anga maw? Thenkhat chu naute awih lawp lawp te a ngai anga maw? Mahse, khati chung chunga ngati nge helai hi kan thlen? Nung a awm a ni. Chuvang chuan i a nung ka hria kha in hria em? A hla kha aw an ngan bu nghauh nghauh mai. Aw Maruati maw min ti su aw. I ka thinlungah a nung. Chu khi van kan en khian. Pathian a awm a ni. Tiraw a ni em? Leilung leh tuifinriat kan hmuh hian tu siam nge Pu Donald Trump a siam a mi? Pu Joe Biden a siam a mi? Ni lo, a teuh lo, mihring ve tho an ni. Pathian siam a ni. Chuvang chuan i vawiinah hian a tikhan ti lawk mai ang. I hmanruat inbuatsaih lawk mai tawh mai mai rawh. I ka Pathian aia ropui an awm lo maw? Ka Pathian aia thil ti thei an awm lo. Lei leh vana lal ropui ber a ni. Tun tum chu a zai chauh ni lovin a duh apiang tan ka Pathian ai ropui an awm lo, ka Pathian ai thil ti thei an awm lo. Lei leh vana lal ropui ber a ni. Engkim siama maw ruler of the universe kha engkim chunga roreltu a ni. Pathian fakin ka zai zel ang. Tih kha truck nen lo maw a tha e. I serious deuhin kan ngaithlang a, a awm a na a, ka khawngaih khawp mai amarawh chu i kan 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 thu kan thu nen hian naupang ho pawn ngaihthlak an duh tlatin ka hria a, chuvang chuanin i Pathian ropui nan an sang a. Keimahni pawn kan lo sakpui dawn nia maw? Chuvang chuan tunah hian Pathian neitu, Pathian hretu, Lalpa ringtu kan nih avang hian kan inchhuang, ka inchhuang thin, Pathian fa ka nih hi maw? Ka mamawh zawng zawng, kan mamawh zawng zawng neitu a nei a. Kan hrechiang tur a ni, kan hmu, kan tem bawk thin. Khawvel mamawh chhanna engkim kha hemi Pathian hi a ni tih kha i naupang pawh khanin a hla kha in hria a, a thu kha hun taka ngaihtuah chungin i kan lo ngaithla dawn nia. Aw, a inpeih em? Umm. A chiang tro ti khan a chiang mai hmanrua ti kan lawm e. A zaitir loh hram kan la tum na kan zaitir hram ta a, a tha takin nung takin kan ngaithla a lawm awm. Chuan Pathian chungchanga ka thinlung khawih deuh mai kan hriat zui tur kan ti lawk anga chuan minute sawm bawr vel 15 bawr velah chuan chaw ei turin kan kal thei mai ang. Chuan chu Pathian chu awma a nia. Chu Pathian awma chu i tlanbo san tum an awm thin a, mahse an hlawhchham vek tih hi hriat tur a ni. Bible-ah hian Pathian tlanbo san tum mi pakhat a awm a, a hming chu tunge hria? Aw, Jona a ni a. Chuan Jona khian Pathian tlanbo san a tum a, a tlanbo tum dan pawh kha pui tak a nia. Khi map khi en lawk ta ila, khi ta a sen i a hnuai ber sen khi Gath Hefer khi Jona khua a nia, kan hriat ve hrim hrim a. Chuan khi ta a chhak khi a kohna Pathianin kal rawh a tihna Nineveh kha a nia, a inhlat ang reng a. Chuan a hnuai chiah khi Jaffa tih khi kan hmu ang a, Tel Aviv, Israel khi Jaffa khaw eh i Tel Aviv khawpuia i Jaffa khi in hmu em? In hmu thei em? Aw khi khi Bible a Joppa zuk tlan bo tum tanna Joppa khua a kal chhuk a tih kha i Jaffa khi a ni. Chuan khimi Jaffa atangin helai a piah a Gilbarter khi i a tlanbo tumna Tarsis lawngin a pan tumna kha a nei a, khi khi i Jona tlanbo tumna kha a ni. A awmzia chu Pathianin Nineveh a kal turin a ko a, khitah amaherawh chu heta kal tura a koh lai khan a tukhum lam chhawnin a ni lo zawng lutukah tikhan a kal ta a. Chuan Jona nun kha Pathian tlanbosan tum kha a buai ta em em mai a ni. Vawiinah hian kan zingah Pathian kohna hria. Pathianin rilrua engemaw'n ti tura a hrilh thin. Pastor hmang te, kan nu leh pa hmang te, tin Bible kan chhiar hmang te, tin kan rilrua i Pathianin a ti tura min tih, hei hi chu tha lovang a ti lo mai rawh min tih thin zawng zawng. Ngai pawimawh duh miah lova mahni duh zawng ang chak zawng ang tih tlat kha zawna tlan bona kawng chu a ni ta a ni. Kha kha kan rilru a lo awm sela. Chuan Tarsis pan tur lawngah a zuk kal a, pawi deuh chu helai hi ngaihnawm ka ti em em thin chu khai lawk khai lawk aw hei puitling deuh tan. Pathian leh zawnah an inbia a ni. Pathian aw pawh kha hre chiang a ni. Chuan zawna kalkawng kha chhuk char char Bible kha Joppa khuaah a kal chhuk a a ti a. Chuan lawngah chuan ticket a cut a, lawng chhungrilah chuan a lut thla a a ti a. Zawna kalkawng kha a a hniam zawng zel khan tikhan lawng chhungril berah a lut thla ta a ti a ni leh ta a ni. Vawiinah hian Pathian nena kan inlen dun laia sual langsar khawih chiah si lo, a hniam zawnga step zawh thla deuh zat zat, inkhawm lo zeuh zeuh tan, Bible chhiar ngaihthah tan, Tawngtai pawh tawngtai peih loh tan maw? Khatiang ang zawi zawi a khatia chhuk kha ruk ruk sual langsar leh thil kha la ti chiah lo mai ila, a tawpah chuan chu chu kan harsatna a ni dawn. Zona pawh kha ticket a cut lai khan lo inhmu chhuak se kir leh sela tha mai tur a nia, kir duh lo a kal zel a, lawng chhungril berah khan a zuk chhuk thla a tichuanin a tawpah chuan thlipuiin a nuai ta a ni. Tiru chuan thlipuiin a nuai ta a, chu thlipui nuaina rapthlak lutuk hmang chuan Pathian kohna kha thil dang kal tlang khan hai rual lovin a rawn lang ta a ni. Engtin? An chuanna lawng kha chhe vek dawna a inngaihtuah vang vang a chutih lai chuan midang pawh khan an hlau lutuk a tichuanin engvang nge ngate harsatna hi kan tawh? Engati nge he harsatna hi kan tawh? Thiante u, i in inngaihbel theih chuan a tha khawp ang. Pathian ina tlan bo mek ko ko kir a tum mek te. Tunah hian i nuna buai nuaih kha engati nge? Harsatna hi engati nge kan tawh? Tih tur lo zawk kan tih avang. Pathian ni lo thil dang kan dah hmasak vang. Pathianin a min beisei kan hriat reng kan tih loh vang hian keimahni kihhnawk leh kan siam chawp harsatna hian min nuai a nih chuan vawiinah hian tlanbosan tum zawn a hi hre reng ila tih kha a sawi chip chiar pawh ka tum vak ka tum vak lova kha kha rilru awm ta se. An lawng zanna tur atan khan an bungrua te an theh thla vek a, thum an vawr a. Zona chungah a tla a, engtizia nge an te Zona khanin enge ni tuifinriat leh khawmual siamtu van Pathian ka hlau a ni, Hebrai mi ka ni, khawilam mi ngei ni an tia. Pathian mi tlan bo avang khan harsatna an lo tawk a ni tih an han hriat khan Zona chu an hlau ta a ni. Vawiinah hian kan inchhung khura hlim lohna chhan hi nangmah vang a ni thei em? Kan kohhrana kan nih tur ang kan nih lohna chhan te hi Pathianin a koh loh anga kal vang hi kan ni thei em? Nangmah vang, keimah vang hi ni thei em? Tah chuan Zona chuan, Keimah vang a ni. Min la kang ula tuifinriat ah hian min paih mai ro a ti a, chuanin khi an paih ta a. Mahse Pathian hian Mahni inhmu chiang ni nimin a retreat kan sawi kha, khatiang kha a lo hre ngang mai a, thi tura a inpek laiin sangha a lo ruat sak a, chuan nghapui kaw chhungah eng emaw chen kha zawn a kha a awm ta a ni. True. Nghapui kaw chhung khan a tawngtai a, a tawngtaina kha zawn a zawn a bung hnih chhoah khan ngaihnawm lutuk kha a awm a ni. Tah khan a sim ta a. Tichuan, Jona chu a rawn chhuak leh ta a ni, i ti tawh mai ang aw. Chuan, Jona chu ngapui kaw chhungah chuan eng emaw chen a awm a. A helai hi a ngaihnawm ve hrim hrim a. Jona Nghapui kawchhung awm awih lo hi eng emaw zat an awm a khawvelah hian. Kan Bible hi ring lo hovin an chhiar a an nuih ti za thin chu Zona nghapui kawchhunga ni thum awm tih te kha an nuih hi za thin a. Amaherawh chu scientific tak in hei hi a lo awm theih tih kha proof a nia en ve hrim hrim ang. Falkland ah i James Bartley hi an thiante nena sangha pela an kal kha An sangha sangha lian hianin an lawng tui rawn tih phone ah khanin a pil ta daih mai a, lawng atangin a tla thla a. Chuanin an hmu zo lo va, inah an hawng a, chuan inah an va haw hnu chuan an thiante nen an nghapui hliam chu an rawn bei leh a, chu an nghapui hliam rawn beih leh chu an man ta a. A awm tih pawh an hre lo, John-a kha a, James Bartley kha Hmuh leh pawh an inring tawh lo, amaherawh chu nghapui hliam chhui tur khan an kal a tikhan vanneih thlak deuh maiin an nghapui chu an va hmu leh ta khi a lian viau a ni, lo en lawk ang aw. Ih. Chuan nghapui kaw chhungah khan an han chan khanin an rin loh lut tukin an thianpa James Bartley kha A lo awm a, ni thum a tling lo hret a, a story dik takah hi chuan amaherawh chu ni hnih bawr vela kha nghapui kaw chhungah khan ni hnih leh zan khat vel a lo awm hman a. Chuan mak deuh maiin James Bartley kha a lo la thaw tlat mai a, nghapui kaw chhung atanga an lak chhuah khan. Hei hian titi ti tam ta em em mai a, khawvel Kristian ten kut an beng a ni. John-a kha a lo la dam thei a ni tih hi khawvel hian a proof a. Chuan damdawi inah pawh khan i a awm mumal lo. Amaherawh chu hei gastric juice an tia a kaw chhunga eng emawni khanin i a ei a, i vun var kan tih ang maw? Vun var kan tih ang khanin John-a kha a rawn awm ta an tia. Chu chu John-a khan tih tak ringawt James Bartley kha i a rawn awm ta a. Chu chu khawvel hianin chanchin ngaihnawm deuh hi tunah hianin a nei a. I Bible hi engmah ni lo a ni kan han ti leh ringawt thin a, mahse thil kha a lo awm a lo awm ve thei a ni. Chuan kan sawi tum chu John-a kha ngapui kawt chhung atanga a rawn chhuah leh chiah khan enge kan tih chuan ngapui kawt chhung atanga vau kama a rawn chhuah chiah khan John-a'n a hriat hmasak ber chu Pathian aw tho kha a ni. John-a kha Pathianin a lo lehkhalh a, Pathianin Ninevi khaw dai hnaiah, hei tunah hian Mosul an tia, Ninevi hi i Turkey ah thlawhna chhung airport chauh kha kan tlawh a rawn, Turkey ram vel khu rawn fan kha kan chak khawp mai marawh chu thlawh airport chhung bak kha kan englo thei si lo va, Bible ram a nia. Chuan i Pathian khan a phur let a, mi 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 luhlul kha a rawn phur let ngar ngar a, an tia fiamthuin Zona transportation atan nghapui kha Pathianin a hmang an ti. Speech sang lutukin tikhanin Nineveh khaw hnaih lam vau kamah khanin a rawn la chhuak ta a. Chuan Pathianin Zona kha lo lehkhalh a ti khan ka mitthla awm dan ka rin i chuan i ti hian a ti. I a nuam em Zona? Mister John i ti fuh em? Heta hi ka la awm e. An tlan bo dawn a Pathian bawkin a lo lehkhalh a ni. Vawiinah hian ka sawi duh chu, kan hriat reng tur chu Pathian hi kan tlan bosan hlen dawn lo. Ih maw, Lal Isua khan John-ah a sawi khan thlan chhunga ni thum a awm tur thu teh khin nan John-a kha kawpui ngapui kaw chhungah ni thum a awm ang khan Kei pawh hi ni thum nia ka lo chhuak ang a tia, ngapui kaw chhung ka thihna entirna a nih chuan kan thih piahah sawn thlan hmual saw lamah sawn tuna kan thinlunga kawngkhar rawn kik thintu Pathian hi kan va tawk leh dawn a ni. Khawvelah hian kan piang thar duh lo, khawvelah hian Pathian hi kan zui duh lo a nih pawhin Pathian hi ka Pathian ai ropui zawk an awm lo ka tih kha min lo lehkhalh leh ang a, chu rorelna hmaah chuan kan ding dawn a ni tih kha thuthlung tharah hian chiang lutukin min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan i vawiinah hian chu chu nakinah kan rilru ah awm ta sela, tu pawh Khup tinreng ka hma an ṭhing ṭhi ang, lei tinreng pawh ka hma a inpuang ang a tih kha hre reng ila, vawiinah hian Pathian hi a awm a, chu Pathian chu kan la hmachhawn leh vek dawn a ni tih kha vawiina kan thuzir ni rawh se. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Chibai u le. Kan hun kan tan leh thei dawn a, chaw puar taka kan han ei te, ei tur Pathianin a min la pe te, hun zalen kan nei te hi a ropui a. Kan zirlai nen pawh a in mil em em mai a, Pathian engkim ti thei thlazar hnuaiah ti hian hlim takin kan awm a. Zai har lai tak a ni tih chu ka hre tho na amaherawhchu ka rilru ah hla awm ah awm a kan zai hruaitu te hianin min sak pui anga i ka Lalpa min hruaina hi thuin ka hril seng dawn lo a thu kha awm angem aw kan hla buah khan a awm em a hmangaihna a lo ni tih kha e tah hian awm i phone ah pawh awm awm thei mai anga hla buah awm pawn a tha a i Ka zai leh ka ban phar te zawng hi a hmangaihna an hril zo lo. I min hmangaihna chhiar dawn ila, ka hring nun hian a hril seng lo maw? A ka nun leh ka neihna zawng, ka theihna zawng zawng engkim mai hi a hmangaihna a lo ni. A tunlai chu keimah hian hei nia In tan chuan thil ho te ni na a ti hian ram ropui te kan rawn thleng ve a, a ka rin leh ka beisei aia sangin min la chawi sang zel dawn si han tih te hi ropui em em mai nangni pawhin nei ve tho ka ring a, umm tikhanin kan zai hruaitu te rawn ding chhuak sela mipui pawh kan ding anga i Hla thu te kha duh leh rawn hril mai anga kan thiam turu a hmangaihna a lo ni tih kha aw. Lalpai rawng bawl te hian Krista tuarna leh a inpekna ropui zia kan ngaihtuahin hreawm leh hling kara i rawngbâwl ngai pawh ni se, kan tana min tlanna leh min tawrhsakna khan a phu lutuk a. Lalpa chuti chung chung chuan khawngaihna a khawngaih leh chhawnna avangin I rawng kan bawl avangin kan tuar lo va, Lalpa kan tuar lo mai ni lovin i malsawmna tinreng min pe a, tunah pawh Lalpa i thu zirte tan ei leh intui hnai tak min buatsaih a. Damdawi inah Lalpa hei hi ei hram rawh tia ei thei lo tam tak an awm laiin Lalpa kan mamawh tui kan tih zawng ang zat ei the min siam te hi hlu kan va ti em. Lalpa min duat em avangin lawmthu kan hrilh a che. Keimahni lam mawhphurhna ti ve a, nangma lama inhawng ve thung thei turin min pui ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. A lawmawm e. Thu ang u. A tawpah duhsaki zai turin kan sawm anga chuan kan zaipui bawk anga. Tihian Pathian thu inchhiar leh teh ang, Psalm number 139 na kha, I thlarau hnen ata hi khawiah nge ka kal ang? inti ang. I thlarau hnen ata hi khawiah nge ka kal ang? I hma ata hi khawiah nge ka tlan bo vang? Vanah han lawn ila, chutah chuan i awm si a. Seol-ah mutna siam ila, ngai teh, chutah chuan i awm bawk si a. Zing thla zarin tuifinriat tawp daihah va awm ila, chutah pawh chuan i kutin min hruai ang a, i kut ding lamin min chelh dawn si a. Thimin mi khuh bo tlat se, ka vel eng hi zan thim ni se ti mah ila, thim pawhin i lakah chuan engmah a hliah lo va, zan hi chhun angin a eng zawk a ni. I tan chuan thim leh eng hi thuhmun reng a ni. Pathian hmu chiang tak tak tu Lal Davida testimony a ni a. Chawhma lamah khan Pathian chungchang leh chu Pathian chu tlan bosan tum Jona chanchin kan chhiar a, kan zir a. Tunah hian Jona letling thawk ve thung Lal Davida chanchin atangin i Pathian thu kan zir dawn a ni. Naupang ho hmu atan, tleirawl ho hmu atan, puitling tan pawh pawimawh tho vang a. Pathian tlansan theih a nih loh zia ti hian han talan lawk ka tum dawn a ni. Psalm za, Psalm 19 chuan vante khian Pathian ropui zia a hriat tir a, boruak zau tak khian a kut chhuak chu lantir thin a ti a. Lal Davida kha mithiamte chuanin Pathianin hriat thuk deuhna hei astronomy lam hriat deuhna hi a pe aniang an ti hial a ni. A chhan chu i van i kut chhuak te, thla leh arsi ruat ho te khi ka ngaihtuah chang hian mihring hi eng nge maw ni i hriat ni a tia mihring tet zia, mihring fapa pawh hi eng nge maw a nia i kan thin ni ka ti thin ti khawpin thil siam dang ropui zia a hmuh khan Pathian ropui zia, Pathian hmangaihna thuk zia a hre chhuak thin a. Chuvang chuanin van lam hi a hre viau a nih dawn hi an ti hemi universe chungchang vel. Chuvang chuanin tunah hianin han zin chhuak lawk ta ila ka ti a ni. Aw Lalpa, kan Lalpa lei chung zawng zawngah hian i hming chu va tha em? I ropuina chu van chungah te khian i dah a, a ti a, Davida hi keini ngawt ai chuanin a hre thuk hle a nih hmel a ni an ti a ni. Chuvang chuanin i tikhan lo en ila, tunah hianin zin chhuak lawk chhin ila, van ropui zia, Pathian thil siam ropui zia i vanah han lawn ila, chutah pawh chuan lang i awm si a, nichinah khan German Titov a i i Russian scientist te kha kan sawi kha ania tiraw, a ni han thlen phak chinah kha chu hemi kan lei atmosphere chin bak kha a pel vak lo thla te chu hnai em em mai a, planet dang kha a lawn miah lo ania. Chuti chung chuanin Pathian a awm lo te kha a rawn ti a, chu astronomy ropui lutuk ka chu rilru a awm rengin tunah hianin he thil te hi lo en lawk ilangin tikhian meter sawm atang chuanin khi hnah mawi tak khi kan hmu a ni. Chuan khi hnah mawi tak khi bial pakhat zel kan bel anga meter i za atang chuanin i Aw. Aw. Ka let leh lawk ang. Umm. Meter za atang chuanin tikhianin huan kha lo lang ta a. Chuan kan thlawk chho zel anga kilometer khat atang chuanin i tikhian parachute a han zuan thlak theihna awm tawk vel khan a a la awm a ni. Chuan kilometer sawm, kilometer sawm atang chuanin khaw pumpui kha a lo lang ta a. Chuan bial kan bel lengah kilometer za atang chuanin Florida state pumpui kha a lang ta a ni. Chuan bial kan bel leh anga meter, kilometer sang khat atang chuan satellite milem pangai tak ang khanin chu Florida state leh tuipui kam kha a lo lang ta a. Chuan a la kha kha keini chuan kan han zin thlen phak tawk vel kha a ni tawh a ni. Khi tuna kan han tih lan aia continent lang chin te khi chu kan thleng pha tawh lo. Thlawhna kan thlawh khan ka lo en zeuh zeuh thin a, fit sing khat bawr vel ah te kan thlawk ta a, ih a san lai khan. Chutiang vel chu a ni ta a. Chuan chu chu mihringin a kan han thlen thei a, amaherawhchu scientist ho te chu tikhanin i eng nge ni i rocket ten an inkap chhuak a, tlemin an la kal hla leh ang a. Amaherawhchu hemi Hobby Hubble telescope an tia, khatiang an han en khan khawvel hian a lo zir thuk nasa tawh khawp mai a, kilometer nuaih khat ah chuan kan lei pawh kha a lang te hle tawh a ni tikhian chi arsi lo pe tuar tawh a. Chuan kan te ta ter kan te ta ngeih ngeih mai a, kilometer million khat ah phei chuan kan chenna lei leh a hel tu chhawr thlapui kalkawng kha tikhian a lo lang ta a ni. Chu tikhan lo en zel ta ila chuan kilometer mak ta duai sawm atang chuanin khawvelin ni a helna kawng orbit kha a lo lang thei ta a ni ti a ni. Chuan kilometer million za atang phei kha chuanin, hundred million atang chuanin Chawngmawi kan tih Venus in ni a helna kawng te kha lo lang ta ruak mai a, chu kan thlawk hla tawh hle mai a. Davida suangtuahna te kha rilru a awm ta se, mihring kha kan te ta hle mai ni. Chuan billion khat, kilometer billion khat ah tang phei kha chuanin a rawng eng hi Jupiter kalkawng a ni ta a, tikhan solar system kha I ni leh a vela thil inher ho kha billion sawm atang phei kha chuanin a lo lang solar system pawh kha a lo lang chiang ta em em mai a ni. Chuan khawiah nge Pathian kha awm ang tih kha ngaihtuah tham kha a ni ta a ni. Hla hle tawh mai a. Hei pawh hi hla hle tawh a, an sawi zel dan chuanin kilometer billion za kan han thlen chhoh phei khi chuanin. Kan solar system pawh kha a lang te ta em em mai a ni. Tikhan arsi dang tam zia kha mithiam te khan an han hmu chhuak ta zel a. Maw ni chinah Creator, Ruler and of the Universe, Universe zau zia kha tunah hianin i kan suangtuah phak ta lo a nih chu. Kilometer trillion khat atang phei chuanin heti hian ni kan ni meuh pawh khi arsi te reuh te pakhat a ni tih kha a lo lang ve chauh a ni an ti a ni. Chuan light year lo chuan a teh theih ta lo va, light year chu eng kal chak zawng khan an teh ta a, chu light year khat atang chuan ni chu a teh tawh hle mai a, light year hi Pu JF Laldailova chuan second khata mel nuaih khat singriat sang ruk vela chak a kal hi a nia tia, second khata mel nuaih khat kha a ram thlak asin. Kan thlawhna a chak vang lai tak khan darkar khata KM zariat zakua vel khan kan kan tlan a ka en deuh reng thin a, kan lo kal khan. Darkar khata KM sangkhat bawr vel kha chak lai tak kha ania. Tunah hian second khata kilometer nuaih khat singriat sang ruk second khata kal kha light year tehna kha rap thlak lutuk tawh a. Chuvang chuanin unaute u Pathian hi vanah a awm a, van chu khawi lam nge? Hemi matter dimension atang hi chuan buai thlak deuh mai tawh ania. Tunah khian van tian kan kawk a maw? Naupang ho kha aw han ti teu. Aw chuan khutah tunah khian kan i kan unaute Mizoram atang khan van ti se khutah an kawk daih dawn. Van te kha buai thlak ta em em mai ni. Khawvel kha a mum bawk sia. Chuan kilometer light year sawm atang phei chuanin ni pawh a lang pha ta lo a nih chu. Chu thlawk chho zel ta a, a rap thlak lutuk tawh a. Chuan kilometer light year light year an ti tawh kilometer pawh ni tawh lo. Za atang chuanin arsi leh arsi la ni chiah lo a, chu pawh chu arsi la ni chiah lo tih kha a awmzia chu a la kuh mum a par lo tih la lam ai mahin mihring khan a han hmu a han hmu hlei thei tawh lo va, mihring hmuh kan tih chu mihring thiamna khan a han hmu hlei thei tawh lo va, hei nebula an tia a paw chuk tawh mai ni maw tikhan. Chu tihanin i i te ngei ngei tawh em? Maw? I kan veng khat la kha te lutuk tawh. Heta tang hi a ram thla lutuk. USA kha te lutuk tawh ta ni. Chuan light year sang khat ah phei chuanin hei Milky Way an tia thlasik kawng kan tih tho chho hrei vung kan hre em? Aw i chaw a hria aw ni siruk kan hre em? Khang kha khami hei thlasik kawng kan tih lo lang ruih thin e hi galaxy an tia Milky Way khami galaxy chhungah khan an thlawk kual ta a chuan chu galaxy chhungah pawh chuan an chhuahsan a chuta tang chuan light year sing khat vel atang chuanin Khemi thlasik kawng kan tih kha tikhan a chhuahsan ta a, ta tang khan maw arsi dang tam zia chu sawi loh, milk khami thlasik kawng kan tih ang pawn lamah khanin a la tam em em mai chu chu light year million khat vel atanga an suang tawh dan chuan heta tang meuh chuan kan Milky Way galaxy pawh kha galaxy mak ta duai tam tak te zinga pakhat a ni tih kha an hre ta a ni. Hemi ka sawi hi chuan maw ka aa dawn. Ka aa tep. In ve a rap thlak lutuk a maw? Chu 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 mihring ina a suang tuah. Davida hian i van i kut chhuak te thla leh arsi i ruat ho te khi ka ngaihtuah chang hian a ti ta a hla lutuk a sang em a ka phak lo va ni a tih kha. Chu galaxy turu zia chu tian khawvel a awm a, chuan solar system a awm a, chuan galaxy lo awm leh a, chuan galaxy chu tam tak a awm an ti a. Chuan mi pakhat scientist pakhatin a sawi ka hria chu tunah hianin arsi zawng zawng hi kan khawvel te pawh kha mithiamte chhut dan chuanin Pathianin a siam tirh atang khan Darkar khata hetia mihring teh theihna a kilometer nuai khata chak hian siam tirh atang khan an la tlan hluah hluah an tia. Chu ti khan kan a mup mup mai ni. Khawiah nge an tlan ang? A speed a sang bawk sia, a vai hian a tlan hluah hluah mai a. Tuna kan khawvel vir dan speed te hi sang em em a mahse kan hre der si lo va. Chuan Joshua ni an chelh ding han tih ang chi te kha eng nge ni scientific deuhin khang te kha thil mak a nia, chung lam siamtu maw creator i ina khawvela command dan hi a rapthlak lutuk a ni. Chuan ka sawi duh chu Chutah chuan Siamtu kan Lalpa ropuina kha tikhan chu chu khawvelina a suangtuah tlin tawk a ni rih e an ti a. Nangni chuan i hru thuk mite min hriat belh chuan min rawn pe ula sawi zel ka duh a. A chhan chu hemi i i Davidan i van i kut chhuak te thla leh arsi ruat ho te ka ngaihtuah chang hian Lalpa a tih hian Davidan hemi astronomy lam hriatna thuk tak hi a pe a ni ang an ti a ni. Chuvang chuan Davida testimony kha a turu lutuk a, inngaitlawm taka Pathian fak, ṭih leh zah taka Pathian zui, duh deuha Pathian chibai buka kha a phu em em mai a ni. Chuvang chuan i hla pakhat hei hi i nakinah i remchangah chuan duhsak hi pawn la rawn sa leh mai thei a, How Great Thou Art hi in hre em? Kha Carrie Underwood ina American Idol a nih phahna kha in la hria em? Aw an hria. Aw Lal Pathian, i kut chhuak thil siam tinreng dawn changin mak tiin ka lo khat thin a ti ringawt. Zan thiang CR zozai chung khawpui ri i thil tih theih boruak zau a lang nen a tia chuan chutin fak che thlain a nuam Lalpa aw ropui ber a tia kha mi How Great Thou Art kha i an let mawi em em mai bawk sia a mawi em em e tikhanin nature thil siam an hmuh hian Mi chuan Pathian an fak thin a, Pathian ropui zia an tarlang thin a. Chu chu vawiinah hian kan thuzirah hianin Pathian han tih kha a ropui, Pathian chawimawitu a kha. Mahni khan zawh reng mai an ti ngei tih kha mihringte chuan Pathian a siam anga an awm hian tia mi kha engtin nge kha i tawngkam kha? Aw aw siam anga an awm hian Pathian an chawi mawi tawp mai a, a dik chiah mai a, tin an thla eng turin a siam a, a hun taka a rawn eng a, tin ni a rawn chhuak a, tikhan a siam ang khan a awm tawp mai, Pathian khan chawi mawi tawp mai, kha kha mi in a chhut a chhut chuan i siamtu kha a fak thin a, chawi mawi thin a, chu chu maw kan naute u, aw lo ti leh rawh u le, Pathian kan tih kan fak a hi a nia. Nakinah chuan kan hriat kim loh hi a hnen kan thlen hunah khan min hrilhfiah dawn a ni. Maw Pathian institution a kan a taka kan han kal hunah chuan engkim kha kan hrefiah tawh dawn a. America ramin a hriat thawh lo, Japan technology in a hriat chhen loh tam tak kha tunah hianin khawvel hian i kan la hriat loh thu inthup hi la tam lutuk a kan la hre dawn a ni. Chung te chu a nia ropui em em chu. Tichuan, khami kha hre rengin Davida hian Lalpa, kei chu i thlarau hnen ata hi ka kal bo thei lo tih ka inhre chiang a ti, a in surrender ta ringawt mai a ni. Chu chu vawiinah hian rawn chhuih goal ka tumna chu a ni. Kan vai hian Lalpa i hnen lovah khawiah nge kan kal ang? Kalna tur dang kan hre lo. Pathian ramri khamna reng reng a awm lo, ama siam loh engmah a awm lo. Maw, aman engkimah min hre vek tih kha nakinah Duhsaki kha a rawn sa dawn a ni. I chuan kan zawm ang a. Chuan hmun hmun hla leh biru ber ber panga an thlang chhuak ta a ni Davida khan. Chu chu engte nge lo en ang aw? Pakhatnaah chuan i ka chhiar bak lo sawi rual ru tiang ka ti kher duh. Vanah han lawn ila a tia lo chhiar chhunzawm teh u. Aw, vanah han lawn ila Pathian kha a lo awm a ni. Chuan Seol-ah mutna zuk siam ila ngai teh. Aw, tikhan Davida Pathian hriat dan hi kei chu ka duh lutuk a, a chhan chu maw? I hetiang anga Pathian kan hriat hi a ngai. Nu leh pa te atangin Kristian ah kan lo piang a, khatian Kristian nih ve rih ngawt kha a tawk lo. Pathian kha kan hriat chian a ngai. Davida Pathian hriat dan hi turu lutuk. Chuan zing thla zarin tuifinriat tawp daih ah va awm ila, chhiar leh ang. Aw, Bawihte i right hand khawnge han phar teh le, i kut ding lam. Tin, aw heta rawn ti rawh. Aw, tihan Pathian in a lo chelh dawn a ti a nih chu. Ti rawh aw. I tuifinriat zau zia. Tuifinriat zau zia ah keini chuan kan la hre ve lo a, nangni chuan in hre tawh ang. Tuifinriat a inkal tawh em? Lawng a inchuang thin in ka ring a tiro. A zau tuk. Tuifinriat tawp te ah va awm ila, i kut ding lamin mi chelh dawn si a ti. Davida Pathian hriat dan ropui em em chu, thimin mi khuh bo tlat se, ka vel eng khi zan thim ni se ti mah ila, chhiar leh ang, thim pawhin heng te hi ropui lutuk. Davida Pathian hriat anga kan hriat chuan nu leh pa awm lai leh awm lai loh hi a inang vek. Miin min hmuh lai leh lai loh hi a inang vek. A, kan ram kan kan hriat ve theih china ka rual awh, kan hmasawnna tur nia ka hriat chu hei tak hi kan Pathian hriat dan hi. Lang chhuak in midang ten hre dawn lo mah se, thim in mi khuh bo tlat se, ka vel eng hi zan thim ni se ti mah ila, thim pawhin i lakah chuan engmah a hliah lo va, i tan chuan maw zan hi chhun eng ang a ni, a ti a ni. Chu chu Davida ropui zia a Pathian hriat dan a nih chu. Mi min hmuh leh hmuh loh khan awmzia nei lo, Pathianin engkimah Aman engkimah min hria nakinah aw kan sangah a chiang mai ang. Chuan a tawpah phei chuan nangmah ngeiin ka rilru i nei a ka nu pum chhungah mi khuh a a ti ta Psalm number 139 kha a ropui em em mai a ni. Tichuan kan chanchin Lalpa hmaah Kan la sawi theuh dawn a ni. Khi khi Rawmbung 14 chang 11 atanga 12 kha a ni a. Inchhiar rual teh ang kan kan tih a nih avangin Pathian rorelna tih ang le. Rorelna thut phah hmaah Lalpa chuan Tiin chhia ka chham a ni, a ti a, tih ziak a ni si a. Umm, khi tak khi. Tichuan kan zaiin Pathian hnenah mahni chanchin kan sawi theuh dawn a ni. Zanin lamah kan chhunzawm ang a, chumi chu a tak tak a a lo thlen hun tur Bible ah hian a inziak nasa lutuk a. Chuvang chuan vawiinah hian kan sawi tum ber chu Pathian hi a awm tak tak a, chu Pathian chuan engkim a siam a, engkim chungah a ro a rel a. Chuvang chuan chu Pathian ropui zia chu mihring hian kan hre chhuak zo seng lo va, Amaherawh chu amah kan hnaihna tur tawk talin thup theih loh, bihruksan theih loh, tlanbosan theih loh, thlim theih loh Pathian a ni tih hi hre chungin vawiinah hianin kan inkhawm hi kan ṭin tur a ni tih kha kan sawi duh a ni. Pathian rorelna ṭhut phah hmaah kan vaiin kan la ding dawn si a. Chuvang chuan vawiinah hian Kan duh emaw, duh lo emaw, Kristian chauh ni lovin tuna Allah hmaa lei sia ṭhingṭhi dual dual te pawh hi Lalpa hmaa kan la ṭhingṭhi dawn. Rorelna ni a la rawn thleng dawn a, kan khawvel ni a kin hunah hian rorelna a la awm dawn a. Zona Pathian laka ta tlanbo a tum a, Pathianin a lo lehkhalh ang chiah khan thih lui ralah sawn Van Pathian hian khawvel zawng zawng hi min la ko khawm dawn a, chutah chuan kan la hmachhawn leh tho tho dawn a ni. Chu chu Davida hian a hriat chian em avangin ani chuan a thlamuan thlak zawngin a sawi ta a ni. Tunah hian a hlauhawm zawng khan kan present na a, a nihna takah chuan khawiah pawh awm la, nakinah i nu leh i pa hmuh phak lovah te, kohhran hovin an biak phak lovah te, Khatiang khanin khawiah emaw hnam dang kara kan awm avangin te pawh harsatna te pawh i la tawk ang. Chung zawng zawngah chuan kan kal leh kan thu te, kan ding te, kan mut lai te Lalpan min hre vek a ni. Chutiang khawpa aman engkima min hriatna chu a hlu lutuk a ni tih hi kan sawi duh a ni. Tunah hian i i Pathian hi an ropui zet. Hei nu leh pa ka la nei a keipawh. Tin nupui te ka nei a, tikhanin min ngaihtuah em em a ni. Ka biak khat deuh phei chuan enga ti nge hi an tia, an nin i thusawi lai nih kan ring a, i duh hun hunah biak ngam i ni mawng si lo a min tia, min ngaihtuah em em a ni. Amaherawh chu maw tunah hian min hmangaih em em tute khan tunah tak hian ka ding nge ka thu an hre lo reng reng. In bialpa te khan tunah khan an ngaihtuah lutuk cheu a mahse i va hrilh loh chuan i thut leh i din kha hre lo reng reng. Mahse Pathian chuan maw kan thu leh kan kal leh kan mu kan ding kan thu engkim mi hmu vek a. Chu mai a ni lo, Aw Lalpa ka lehah hian i hriat loh reng reng thu reng reng a awm lo. Nangin ka ka thinlung ka rilru i nei a, a ti. Chuvang chuan chuti khawpa min hretu chu a i eng emaw hun te pawh kha i mipui kha pe tam ila thain ka hria a, duhsaki kan sawm ang a, aman engkimah min hria i tih kha i hnenah lawmthu ka hrilh ang che, hlauhawm tak leh mak taka siam ka nei a tih kha khi khi i duhsaki khanin han sa se. Kan sermon chhunzawm nan hei hi kan haw pui dawn a nia aw.